le masa in senior department zirlaite isu mingin chibei kabuk masa chewa July nili pathian ni hun tom tak mai pathian min suai thleng le a vini a zirlai zina hun thadeu mai kan nei le thei lo bom hlein ka hria vini a hian zirlai som pasarina kan zir dei dona chan chu zirlai som paruk na kha en non na ni wangin kha kha chu angai lem lova zirlai som pasarina ajusa America ram kho pakhat kot thlera harna chungchang kan zir dona kan zirlai hi ein person deuh kan ti mai theia achan chu amasa khan Israel te zinkong Abraham atanga Mosia le kanan ram man lu thleng kan zira chu apoi mona chu kan ta na ko than ta na entir na an ni a mar chu vaini a chuan tharau thiang hlim harna zirtirna arem to nu a pathianina zirtirna diktak ron che mal le adu wanga harna a ron thlen tir dan chungchang kan zir dona ni kan zirlai hi ngai nom don khop maya pathian thu chiar tur hi korin thon ni bung thum chang som pasari le tir ko thil ti bung ni chang li thu ani a tin lalpa chu tharau ani a lalpa tharau omna pianga chuan zalen na chu om thin ti le tir ko thil ti bung ni chang li thu an zain tharau thiang hlimin an khat ta veka tharau in a tong tir ang zelin tong dangin an tong ta a ti ani a ti chuan mathai bung som pathum chang som ni pali tanga som thuma chuan bu chi the tu chung chang te khin thu I suwa soi kan hmu anga lo nei tu oma lo nei tu lawa khan bu chi the tu khan bu chi a the a bu chi dik tak bu chi the tu kha an lo mu hil ta an mu thil hlanin mi sualin bu lem a lo tu a ti chuan bu lem le bu tak chu lo trau za ta ani chumi thu chu kan soi du chana chu mathai bung som pathum chang som ni pali thu khani a bu chi te khin thu lo nei tu chu pathian ani a bu chi the tu chu apostol te Isu zirtir te khan ni a izuan Isu zirtir te khan Isu zirtir na dik tak bu chi dik tak kha an the ta a ti chuan ko hran te an phun zela ko hran loading chho zela chu ko hran dik tak gina an rin na bu chi dik tak chu lalpa pakhat rin na mun khat baptisma mun khat ani a pathian pakhat chau an ringa chu Isu ani a ti chuan baptisma so ngai damna an solten fainan Isu mingin an chang thina tharau thiang him an dong tong shel lo ten an tong thin ani chu zirtir na chu a local chho zela ti chuan ko thana ti du da na te a lo thlenga ko hran dik tak ko hran mi te kha marta din an thi chho ta a an thi ta zela ko hran kha rom sarkar khan ati du da na sai mema ta chuan bu chi the tu te kha apostol som pani te kan ti kha anni te kha anni zong po kha ti du da na wang te le thil dang awang te khan an lo thi zo ta a chu bu chi the tu mu thil chungchang pathian thuina aron soi kha ni a ti chuan an lo thi an lo mu hil zo ta a chu ti lai chuan bu lem tuina lo om ta bu lem tu mi suala kha diabola setana hi ni a setana chuan bu lem zirtina dik lo chu ron the darin zirtina dik lo ko hran dik lo ha lo piang chhota ti chuan a local zela kha ko hran kha zirtina dik tak pom thin tu ko hran kha local dik lo chhota zirtina dik lo mang khan ti khan pathian pakhat ai tamrin na te no sen baptisma te ti khan a lo piang chhota a kha zirtina kha ko hran ma sa mother church chuan an ti ngai lova kha zirtirna kha an ring ngai lova maro chu kharin na kha ko hran lian takin lak lu ani a tin history hian an hiak tam lam hi a chuya wang hian zirtirna lampang kha a chui to si lova a ko hran a tam lam kha a chui ta ka wangin zirtirna dik zok ko hran dik zok kha chu aral ti tamaya ti chuan ko hran dik lo zok kha chui chho zelani a pui thiam te ko hran hruai tu te khan an du danin ko hran khan ti dang lam ta vela an mani pho chop zirtirna man ko hran khan kai hruaya chu asiam than du tu te po ron langin ko hran reformation te po om thin ma se
an du khop lo lai le than ti lo lai kha chu an siam tha ama ro chu thil mak te chu helai a hian kausan thurin doctrine mana apostol terin na lalpa pakhat rin na mun khat baptisma mun khat kharin na kha an reform an siam thatel ngai lo lai tak hi thil mak te wani a kausan kal hera kha siam thatum ma se a zirtir na dik takom thina kha siam thatan tum ngai lowa ti chuan zirtir na chu kal chho zela a voi ni kan thleng ta ni a ama ro chu kha zirtir na kha zirtir na dik taka kha pathiani na bo hlena lo phal mi lawa ti chuan kum sang ka zakwa alo her chua kum zabi som pakwa na alo her chua ka parhama e topika kansas muna parhama charles parhama antia ani kha pathian thusil mi no pangte ni a bible school zirna a honga bethel divine healing home ti ni a chumi mana chuan zin lai tlen te nen pathian thuan zir thina ve khat chu tharau thiang lim chungchang khat subject an nei ta a topic an nei a tharau thiang lim khan zir chiang ta ta chuan an zir chianga anuwa chuan report an pe tharau thiang lim changte om dan kha an soi diat te zir lai te khan an zir chu kha ta chuan tharau thiang lim chang thin te chu trong thar te trong dang te an trong thin ti kha an zir chuak ta vek an thil zir chu khai nang ta vek maya ta chuan tharau thiang lim chu om nge ni ti kha an hri an ring ta chan nge ngai ni ti kha an ring ta chu ta chuan tharau thiang lim dilin an trong taya ti chuan zir lai te zir ti tu te chung ho zong zong chuan tharau thiang lim an dong a trong thar te lo trong ta chu harna e zir ti na dik lo ma na local chho zel khamia wang khan ko san kha alo ral ta zir ti na dik lo ring tu ko san lian tak mai kha om talur maya amaro chu ko san zir ti na dik tak kha pathian in ti rem lo tum mi alawa chit nun le a che mal le kha lo tuma ta chuan helaya kum zabi som pakwana lo her chu chuan parhama bethel divine healing home bible school zirna atang khan kha zirtir na kha aron ir chuak le ta harna mangin ti chuan harna chu local zela voin ni kan zirlai I kan lo thleng ta ani a kan zirlai na min zirtira tum chu he harna ina ra chua duam taka nei te ani a kha harna khan ra chua duam tak anaya chu chu pathian pakhat rin na le baptisma chungchang rin na kha rin na dik tak bu chi di tak akha miten an lo hriat chua le phata a pathian thlara om puina zara ti chuan ko hran dik tak kha lo pian chua le thei phata ni kha kan zirlai tlang pui chu ani a ain ton tan hen kan zir chho ngal mai nga thaw me pakhat na chuan los angeles kho pui ani a los angeles kho pui hi united states a kho pui lian ber dot tu ni a lian em nam sang an oma mishing makte duai som pariat point paruk pariat kum sang ni som panga khanan omani a pui hle mai mingau te mi hang te red indian native american kan ti te tin chinese te khang ho kha I om khom na mun pui ani a los angeles hi in ti hlim na le nom chen na chi sang om na kho pui ani a tin hemi pela ma hian film industry nuaya film siam tu company lian pui mai tu na pe chuan an lian ber te zinga mi an ni to a chung te chu paramount picture te warner brothers an ti te RKO Randall Keith Randy Orton le Columbia picture te om na mun ani a chumi hollywood om na mun pui chu ani ti chuan panhina rongbol tu ro pui WJ Seymour alo lang ta ani po hi he ta kalau soitak kalau soito parham rongbol na parhamat te college a tharau thiang lim harna lo thlenna kal zela tanga ani po hi ron ir chuak ani a ti chuan ama hi midle lam del ani a apa hi sal ani thina apa sal ani dana hian WJ Seymour hi mihang ani arin oma achan chu america rama khan tun ma in mihang te kha salanga chhor an ni thina ti chuan apa po hi sal ani a
Pentecostal rong bor tu ro pui Charles F Parham Bible College zirlai ni thin ani a he ta kan soi tak khan Parham Bethel Divine Healing Home College nei tu kan soi to kha khami college zirlai ni thin kha ani ti chuan kum sang ha zakwa panga chuan kum somthum palimi ani a Houston Texas a Holiness Kausan pakhatai interim pastor na athok ve tan ani ti chuan harna bultan na ti ani le a nearly terry African American meichia mihang meichia Los Angeles a Holiness Kausan mi chuan house tora achung te kha awatlo a sei mor Kausan a khan in khom ve a chuta WJC moran tharau thiang ni baptisma le chong hrial lo a chong na chungchang sermon alo nei chu khanuril ru khan atlana a hneema chumi wang chuan WJC mora chu Los Angeles rongbolna som turin khan meichia khan aloina Kausana khan a thlena ti chuan chu Kausan chuan an som ta an som na chu WJC mora khan alo poma February ni somni pani kum sanga zakwa paruka khan sei mora chuan Julia Hutchins i Kausan Santa Fe Avenue ko thler pakwana Los Angeles a chuan rongbolna awatran ta ni ti chuan a sermon masabera chuan chongdanga chongna hi thlarawa pian tharna lan chuan masabera ni ti kha asoya ma se pathian ni masabera lo ni ta Mars ni li alo thlen chuan kha biak in kha alo in kal dei maya ti chuan a chana han zo chuan kha thu soi thlaraw thiang hlim chungchang le thlaraw thiang hlim a changde chong tharin an chong thin ti chungchang a soi kha ama ngei poina la ton lo a experience lo thil ani awangin chu Kausan in affiliate na Holiness Church Association of Southern California khana lo du lo ni a chuti chung chuan Kausan member then khaten an langen tlat awangin Edward S Lee tena chuan acham ta chuta chuan pathian thu zirna le tong trai na hun an nei thina chuta chuan a om ta renga an huwa chuan Richard le Ruth Asbury te chen na mun 216 North Bonnie Bray Street a in son le ta pathian tharawa harang dilin a tong trai zelani chokar nga la eliam nuwa ni som chong hei tong trai tum le a ti chuan ani thum ni April ni ko sang zakwa paruka chuan Owen Lee chuan chong hriat lo chu a dong ta ni thlaraw thiang hlim kham baptisma ha changta a in khoman nei le chuan Lee chuan testimony chu kha a thlaraw thiang hlim achana chong hriat lo a chong na experience kha a testimony kha a soita a tirko de thil ti bung ni thu mangkhan thu cha soya he ta kan sia to kha an zain thlaraw thiang hlim an khat ta veka thlaraw in a chong tir ang zelin chong dangin an chong ta ti kha tirko thil ti a markanu pindan chung apostol zirtir om khom te thlaraw thiang hlim changte chungchang soina kha ama apolo thleng alo thlen ve thu kha a testimony kha soita chuta chuan sei moranu pui nita Jenny Moore le midang panga in chong hriat lo an dong ve le ta ni ro pui hle mai ti chuan April ni sobani sanga so ko paruka chuan ama sei mor angei chuan zan khu a tong trai nen aneya chutia tong trai nan anei nu chuan tong hriat lo a tong theina chu dong ve le ta ni ama po hian thlaraw thian nge baptisma kha puang ma satu le soi ma satu ni ma se ama hian experience la nei big lawa la chang big lawa ti chuan an nuwa a thu hril aten an chan nuwa ama po hian chang ve le chawni chu chanchin chu alo dar ta chu khopuya cheng African American mi hang kan ti te Latin kan ti Spanish kan ti hote European mingo chung hote chu an lo pung khom ta zela mi pui lo pung khom ho ma chuan thu soi tu sang sangin Asbury te in varanda atang chuan thuan soi thin ta ani ti khan mi pui lo pung khom ma khan thuan soi thina thlaraw thiang hlim chungchang kha an tui pui an thu pui ber kha ani ti chuan mi tam tak chuta local te chu thlarawa chhun khain an oma
trong xe lawin an chonga tharau thiang hlim an chang zel mai a chu ko ran pastor Hutchins Point a ko ran member pung khom ma chon trong xe lawin na sat takin tho soi ve ta boka mi puyan lo tam tak zela chuan an pun khom na in chuan a tuar talawa an lo tam zela an pun khom na in kha alen lo wangin a lo dol zo talawa pundanga in son zai an rel ta pundanga in son kha lo ngai phata a ti chuan a bul hnai mitam tak mita lo mutu ten he ti lai thil thlen dar hi hian an soya Easter Sunday lai ni a ni thum le zan thum na sat takin an awa mun tina tagin mi puyan local khoma atuk zinga chuan anom na in chu nei le ngai na om to lo khopin mi puyan lo tamta pathian thil ti thein huya an oma khopum pui chu an soi hi ngani ber anom na in kha na longphum a chiat ma lo chuan an aw vaka ma se tu ma an na lo amak le mai mi pui pung khom khan tam lu tuka ti chuan an awa pathian tharau in alu khata khalai munaka ti chuan khalai huna kal khom te kha pathian thuwa tui halte pathian tharau tui halte an ni an ti chuan an kal khoma tharau thiang li man changa tong se lo nan cha an tong ta zela chu harna thlenga chu a chang ve lo wasira lo om mita lo mutu lo en tu te khan pathian tharau in om pui ti mitin anon mu an hre thei ni chu tiang khop chuan pathian tharau in a chen chila kalai kha arau pui le ni tun lai a hian ko san ho te kanin khom na program te hi pon lam mi te hian eng tiang in nge menon mu tharau thiang hlim kan zinga om vem ti kha anon hria theina tur ta na khan kanin khom te poi hi tharau le ti tak zeta kan ti thin kha apoi mo hle ni helaya harna thlen dan hi ang hian ti chuan azusa street a kang kai le ta chutia mun dang ai to alo ngai ta ka chuan 312 Azusa Street Los Angeles thakhata dollar riat soyalu tur mun remchang African Methodist Episcopal biakin hlui chu an huta hlau mai ni ti chuan ni sompali April sang kha ko paruka in khom na ma sampera chun nei ta a hein hi in hlui to tak mai ni a bungrua po a mu mal lo hle a do san po stage portion pai na om chuang lova ti chuan pulpit atan i pei khok dana bom ru kha an cher chuana chu chu an mang mai thina a simple khop mai an bul tan dana hi eng ma lo tangin bulan tan ve ni chu mi phena chuan seimor chu a thu ve ta tia electron tunlai big in electron kan do a electron nunga rongbol tuan thu thin ang khan ta chuan seimor kha a thu ve ran mai ni a thu soitur ngakin chu biakin hlui to taka chuan mi chi sang mi hang ta mi ngau te asian mi te mi hausa le re thei te lekha thiam lo te ril ru mun khat puin in khom turin an lo pung khom thina ni ati a pathian tharau dik tak omna hmuna chuan zalen na a om thina chu wang chuan tu ma lian le te anom thei lova mi hausa le mi re thei anom thei lova chi le chin mun dai dang thei lova an zain ril mun khatin anom vek thin ni ti kha helai thu tang hian alang chiang hle ani ti chuan me thla tang pe chuan mis zathuma tanga sang kha zanga vel anin khom tlang pui ta ni in khom an tam theile me sang kha zangan thlin phei chuan turu hle don ani ti chuan azusa street harna chu ni akal chhota zela pathian fakna le pathian biak na chu chumi hmuna chuan chhum lo chat lawin om chhota a ni leng in hun bi pom chuang lawin kalpui lo ni ta ni chhumhuna local te chu holiness ko shan mai an ni lova tunlaya baptist ko shan ti te mennonite te quaker te le presbyterian te an ni hloma ko shan kha om thei lova khalaya khan khalai harna chin tu te kha eng ko shan nge ti po khala ni thei lova khalaya khan pentecost ko shan khala din lo wangin
cầu sân trăng sang mi te khan on pung kho ma ti khan mi ta hmutu pakhatina soidan chuan azu sastri ta harna hian music instrument pon mo mi alawa zai pol po an ngai hek lo tholom khon po omai lawa riat tir tur englam chi ma tar om buk lawa banar mo eng ko ran pol ma bultum tu anom chuang lawani ma se chumi hmuna lu ta piang chuan pathian thlarau theklim chuan ho tu ani ti an chiang hlia ani top mai ni aron ti a rau pui hle mai ko ran pol ram malak na poni lawa chumi ko ran chu in khom tur ti poni lawa pathian thlarau ma mo tu le pathian thlarau du tu piang khan kal khoma ti chuan thlarau thiang hlim an chonga an changa tong hrial lo tan an chonga thlarau thiang hlim harna an lo chang ta thina ni he harna hi sang as ko paruk april ni kwa chang khara in chan ta ron che mal chhota kum sang as ko som ti panga thleng a o hialani arei veng veng hle mai ti chuan he harna hun chunga hian dam lo tam takin damna an changa heng hi ara chhuwa du am tak po ani a Spain mi te German mi te chung zong zong po chuan an mani tongin thu an soi mai thin ani khalaya khan nam sang sang an kal khoma ama ro chu an mani tong theu khan thu an va soi mai a pulpita khan thu soi du piang khan chung te chu lekha thiam lo mi hang negro kan ti hote chuan sap tongin mak takin lo le lin sak zel mai ni khang ho mi hang ho khan German tong an thian lo Spain Spanish tong pon thiam lo ma se khang German le Spain mi ron kal thu ron soi an mani tonga thu ron soi te kha khang ho thu soi kha tharaw tong khan mi hang ho khan an lo hre thiam tlat mai a ti chuan an mani tong ang khan an lo hria English in an let ngal par theya mi hang ho kha khang hun lai phei chuan an la educated vak lawa chan chu sal tha an la ni a an caliber kha tong moi lo se la niam em a ma se khati chung khan German tong te an la kal ngai lo naram German ho tong te Spanish tong te kha an let thei tlat mai a engwange kan ti chuan an ma ania om tharau thiang hlima kha khan fin na pe a tong hriat lo hril fiat theina te kha an dong te la rau pui em ari di chuan an tong te kha an lo le sak zel mai a he harna hi atira chuan hming hran an vua kha lo chin chila ma se an ko dan tlak lon ber chu apostolic faith tin khalai harna hmuna kha hming an phua kha harna program kha ma se topa pentecostal tin an ko lar tabera he harna hi pentecostal movement bulin chana poi mo tak alo ni ta venia po United Pentecostal Church ti kan lo ni ta he harna hi akal chho zela European te akang kai ti chun Asiaram te aron Asiaram aten on pudar zela ti chun local zela notice India muna te alo dar zau zela keini notice India UPC te abikin Mizoram chung UPC te pon he harna hi kan lo chang ve a chu tang chuan ko ran dik tak United Pentecostal Church mana Pentecost nia ko ran lo ding apostol terin na lungphum poimo tak lalpa pakhat rin a mun khat baptisma mun khat ti rin na kha kan lo mu chu kan lo hriat chu ve thei phata a thlarawin kan mit min ti war saka windia ko ran dik tak kha khovela khan rallek lakin nomma se pathian hian he zirtina dik tak mai hi ti mi atum mi alawa ta par hama tangin aron chem al chhole a ti chon America ram ro pui America kan ti atang khan lo kang kai lo wal duai a khovel kha akang duai mai ni ti chuan ke ni lai Mizoram kil khoran hammol te te pon kan lo hriat ve pha pathian thudik tak bu chi di dik tak kha kan lo hriat ve thei phata ko ran dik tak Mizoram chunga notice India alodin ve thei phata voi ni thlengin chu ko ran chu kan lo von ta kan van nei hle mai dong tu le chang tu kan ni hi kan van nei a
chu wang chuan no pang te pon kan zirtir na hian kan chiana tharau thiang hlim mi ten an lo chana tharau thiang hlim harna dik tak alo thlen le a keimah ni mi mal mai pi lama khawtlang a te pawh tharau thiang hlim harna dik tak alo thlen le a mi ten apostol te zirtirna dik tak kha an ron hmu chhuah le a tharau thiang hlim atanga an ron hmu fia theina tur dana tran kan lak a poimo a chu wang chuan kan zirlai hi a poimo em ani ti chuan zona te hi kan in zot lo kanga Azusa Street hi khoi khuang nge om matia Los Angeles muna ani ti chuan zona panhina Los Angeles kho puya rongbol tur au pui tak kha tunge kha rongbol na ron chemal chhotu kha tunge tina ni maya William J. Seymour ani zona pathumna ingwang ngen WJ Seymour kha Los Angeles a kaushan ho tu tenan du lo ti kha zona om le a achan chu athu soi chu ama ngei poina la ton experience lo thilani wang ani ti chuan palina Azusa Street a harna khan eng tik chung e o kum som ni chung ani a kum sang zakwa paruka in tana kum sang zakwa som ni panga thlenga o ani ti chuan kha harna kha tira enge hmingan vo a to pa tin ngen ko tak antia a tira chuan apostolic faith ti ani a kha harna huna kha anuwa chuan Pentecostal ti alo ni ta ani lekan zilai anga inom hle mai a to ber na ta na kan soi du chu elai harna chang ho reng reng hi anom mai lai pathian tharau thiang hlim khana ron pola tong hre lo nan tong wat ni lawa thinlung le ti tak zetin pathian tharau hi an dila thei pato pin pathian an awa WJ Seymour phei chu atong trai rei be mani tharau thiang hlim dil khan zan khuena tong trai ni chumi nu a chon dong ve chawni khatiang khan tir ko thil ti bu kan sia chuan Pentecost nia harna changtu te po kha mun khata anom khoma tharau thiang hlim khan dil chara un rei takan dila anom khoma tharau thiang hlim kha changmai an ni lawa thei pato pin pathian tharau thiang hlim khan dila ti chuan pathian tharau kha ron thlenga tong hriat loin an tonga harna ro pui tak alo thleng thrin ani chu wang chuan tharau thiang hlim chang ve tura dong ve tura zillai te no pangte pawh kan in buat sei a poimo a harna hi hemi kan zir lai na a soi mai pi lama harna a hma lampon a lo thleng to thina maro chu harna lo thleng to thina kha adik lo nge chu ka hrelawa amaro chu atluan tling ngai lawa azuiral le a amit le thoi thina chutiang chuan tun huna po hian kel kang harna te engemaw harna te an dia hei tun hun nge apo mani local gem sarong bolna atangin harna thleng an tia khoi hmuna nge sailu tara ten ti tikhan harna mak deuh kha alo thleng thina maro chu pathian thiltum ani lo hi chuan amit le mai thina olsam takian ho takian amit le mai thina engma chan chin chui tur le ra chuat mu turam chuang si lo hian kha harna an ti kha amit le thoi thina amaro chu pathian tharau dik tak manga harna lo thleng hi chuan zirtirna dik tak bu chi dik tak zirtirna kha aron hring chuak thina mi ten pathian dik tak an lo mu pha isua hi pathian ani an lo ti pha thina ti chuan isua chumi isua thupe kang chuan isua ngai suangai damnan isua mingin baptisman changa tharau thiang hlim man donga tong hriat loin an tong thin le chu wang chuan ring tu dik tak te om dan chu khatiang kha ni a chu wang chuan tharau thiang hlim dik tak chang tura kanin buat sei vek theinan voinia kan zirlai te lalpan kan zatan amal min som sak se amen